A ruh no no chhuakah bung ngahna ziaktu Sangte Renthlei. Thanghlun valte ruala zuangkawn tlangvalte tukzaltu nih manah ar ke ziak bantu pawh an awm zui ve ta nak mai. An khaw lam bawkin a rilru rawn luahin chung ar ke ziak te chu an khaw nula te hlan ni zawk se chuan a lawm pawh a kim deuh tur hi a ni a. Tun an dinhmunah zawng nula tia han sawi ngam Chawngbuh khuain tumah an nei lo chu a ni si a. Zuangkawn tlangval te kha mi 20 er awr chauh damin an chhuak a. Phuba zawng la tawh mah se a ngaihtuahna kal vel avang chuan Zuangkawn khaw chunga a thinrimna chu a rawn ti thar leh ta a. Zuangkawn khaw lam chu pan nawn leh a, an khaw chunga an tih ang ngei khan a chhe thei ang berah an chungah thlen tir a, an khua chu hal mang fai vek mai duhna te a neih phah rum rum a. Chutih rual chuan Zuangkawn pasal tha te an nun rawn em avanga an khaw nunau pawisawi lo te tawrhna ngaihtuah letin chutianga hun hrehawm leh hun rapthlak paltlang tur chuan an khaw hmelma khua mah ni se khatiang thil kha Zuangkawn nunau te chungah thleng turin a duh chuang hauh si lo. Chutiang thil ngaihtuah thut ngawih vang vang lai chuan Thanghlun Lal Zatlaia chu kawtchhuah lungdawh ko sang laiah rawn ding chhuakin Thanghlun tlangval huaisen te leh mipui lo kal khawm zawng zawng teh u. Vawiina kan hun tawn mek avang hian kei in Lalpa Zatlaia hi ka lawmin ka hlim tak zet a ni. Vawiina kan hnehna chan hian Thanghlun khaw ropuina a belhchhah zual ngei ang. Chawimawi leh fak tlak kan mi huaisen te hian an phu tawk chawimawina an dawng ngei bawk ang. Vawiin nilengin hnehna kan chan lawmna leh kan milute aiin hun kan hmang ang. Ran lukim nen ruai kan hreh bawk ang a, nizan lamah khan fatu tur pawh tlangau pa in a hrilh lawk diam tawh a, Lalmual lamah tunah an buaipui mek tawh a ni. Tin, kan Chawngbuh pasal tha kha khawiah nge a lo bik bo daih aw? A lo inthlahrung ang e. Vawiinah hian amah vanga hnehna chang thei leh Zuangkawn ho nawr let thei kan ni a, Thanghlun khua hian a chungah rulhsen loh bat tam tak kan nei a ni. Vawiinah pawh ka khaw tlangval te rualin Lalmuala, Lal chawimawina nopui i dawm ve ngei a ngai dawn a nia. A han tih chuan Thanghlun mipui te chu an haw haw hluah hluah a. Tawpin tai a nei thei dawn lo emaw tih mai tur khawpin thawm an chhuah zui hluah hluah a. Lal Zatlaia tan pawh thu dang han sawi lehna hun awm tawh hek lo le. Khawchhung lam pana inzui luh phawt mai chu a tha in a hre ta a. Thanghlun mipuite chuan ri thei zawng zawng an khawng ri ta emaw tih mai turin haw haw leh au rawi rawi chungin khawchhung chu an lut zui ta a. Lalzatlaia sawi ang ngeiin chumi ni chuan nilengin mi lu aihna leh hnehna an chan lawmna chu neiin Lalmuala Thanghlun nula tlangvalte chuan lam an thai suau suau a. Hlim lo leh lawm lo fa pawh an awm lo. Lalzatlaia lah a lawm thiamin a khaw tlangvalte a lo chawimawi thiam nasa mai si a. Thanghlun tlangvalte chu tumah tih bik pawh nei lovin nopui a hlan kim dap a. An zingah chuan Rumvunga pawh a bang bik hauh lo. Tlai lamah ruai ropui taka thehin an hlim leh lawmna chu khuang leh darburi nen nula tlangval hlim lawm zaifawn dulh dulh ri nen an awiliam zui ta a. A tuk khua a lo var a, Rumvunga pawh Thanghlun khua a cham khawtlai reng thei a ni lo tih inhriain an khaw lam pana chhuah zui nghal mai a tum ta a. Thanghlun khua a chhuahsan hmain Thanghlun lal in chu a tlawh hmasa leh zet a. Chutia Rumvunga'n an khaw lam a pan dawn tih a han hriat chuan Lal Zatlaia chuan, Tlangval, Rumvunga mawi ni kha. Kan khaw tana i thil tih hian min tilawm tak zet a ni tih lantirna atan thil pek ka duh che a. Silai fung khat hi i tan ka pe ang che. Tin, Chawngbu khaw chanchin te chu ral atangin engkim kan lo hria a. In lal hnenah chuan hei hi han pe bawk ang che, tiin Lusei mi leh sa ten thi an neih zinga thi hlu ber ah an ngaih thi hna fim nalh zet mai pahnih a pe zui ta bawk a. Rumvunga pawhin an khaw dinhmunah Thanghlun lal thil pek chu hnar thei nia a inhriat loh avangin lal thil pek chu lawm takin a la zui ta a. Lalzatlaia bawk chuan tlangval, engtik hunah pawh Thanghlun val te puihna i mamawh emaw? Thanghlun khuaah hian i lo chuang kai duh a nih phawt chuan i tan leh Chawngbuh khaw tan kan inhawng reng tih i hre dawn nia. Tia han thlah zui lehin lawmthu a sawi zet hnuah Rumvunga chuan Zuangkawn pasaltha Kawltuka lu ak chungin Lalzatlaia pek silai leh a thal ngul leh thal bur nen bawr taih chungin Thanghlun khua chu a chhuahsan zui ta a. Thanghlun atanga Chawngbuh khaw inkar hlat zawng hi tlangval ngal chak ve pangai tan pawh a lo berah ninga thaw thang kal chu a ni na a. Rumvunga chuan ni hnih thil thu ah Chawngbuh tlang ban hman ngei chu a tum a, chak zetin a kal liam nghal zung zung a. Khawthlang lam kawl a ni tla tur inher liam ruai ruai chu thlirin Chawngbuh Lalpa Lalhleia chu a luhka tlang sangah a dak vang vang a. Chawngbuh khua hlim taka an tual chaina a khaw mipuite nen kut ni vang thla chena mual su dup dup khawpa lam an thaina Lalmual te chu daikaitu an tam tawh lo avangin a thing thip thep mai hian a hriat a. Lal in luhka atanga chhuk thlira chiang taka lang thei. Zawlbuk luhka te lah chu daikaitu an awm tawh ngai lo va ni tih hriat takin kaiṭen te chu vawkin an nawr awn bei bui a. In eng emaw zat lah luahlumtu leh chei thatu an awm lo a ni tih hai rual lovin a raw ram rip rep tawh mai bawk nen. Khawkhat lal ve lem tan chuan chutianga a khua han ram rup mai chu thlir nawn changa lairil tina nawn fo tu a ni lo thei lo. Chutia luh ka tlang sanga a dah vauh vauh lai chuan ngaihtuahna thar neiin an khua chu chutiang dinhmun mai chu an ni ta si a. Tlanghrana khaw thar kaia heng sul hnu leh hnu hmahlui hmu thei renga hringnun hman reng mai chu Hmuh chang apianga natna thlen thar leh tu a nih thin avangin an nunhlui leh an hun harsa tawh zawng zawng te pawh hnuchhawn a, bul tan that leh mai chu tha zawkin a hre ta. Chutiang ngaihtuah khawthlang lam kawlkil a thlir vang vang lai chuan kawtchhuah lungdawh lam atanga silai pu chunga mi pakhat lo lut mek chu hmuhin Chik zetin a han en zui vang vang a, a chezia leh a hawi herah rum vunga ngei a ni tih a hriat chian tak hnu chuan rum vunga chuan lal in lama rawn pan hmasak ngei ringin a thu leh hla rawn hawn te lo dawng sawng turin luhka ah chuan rum vunga'n lal mual a rawn chuan kai hun nghakin a ding zui ta reng a. Reiloteah Rumvunga chu Lalmualah rawn chuang kaiin Lalpa Lalhleia chuan, Rumvung, i lo kir leh ta maw? I va thangnaah chuan i tluang meuh emaw chu? A lo ti nghal var a. Rumvunga chuan, Lalpa, ka tluang a ni mai e. I thil tur pawh ka rawn hawn nghe nghe asin. A han tih chuan Lalpa Lalhleia chuan, Chuti a nih zawngin inchhung lamah lut teh ang hmiang. Phur sar a lo tiin inchhung lamah chuan an inzui lut dun ta a. Inchhung an luh hnu chuan Lalpa Lalhleia chuan thut hmun a rem fel hman hma hma chuan Enge ni i va thangna chanchin chu? a han ti zui nghal zat a. Rumvunga chuan thut hmun rem pahin Lalpa, tunah chuan Chawngbuh mipuite thlarau pialral atanga min thlir rengtute pawh hahdam takin an chawl thei tawh ngei ang. Zuangkawn pasaltha Kawltuka lu pawh ka rawn hawn e. Tiin Zuangkawn pasaltha Kawltuka lu a thihna rei deuh tawh avanga rim phak chalh tawh chu a iptepui atangin a rawn phawrh zui a. Chawngbuh lal lal hleia hmelah chuan rit phurh kiang ta duak mai hmel hi a pu a. Kawltuka lu chu thlir vung vungin, Hei zawng, Zuangkawn pasaltha Kawltuka lu chu a nih ngei hi le. A nun rawn man chu a hmu ve ta nih hi. Chinchang chiang zawk min han hrilh teh khai. Phur sur hian a han ti zui leh a. Rumvunga chuan Zuangkawn khaw pana a kal atanga a thil tawn engkim chu hmaih nei hauh lo hian a sawi zui par par a. Zuangkawn khaw laka phuba lak tuma a chetna in Thanghlun khua a kan kai tak dan leh chumi hnu zela thil thleng pawh hmaih nei hauh lovin a han sawi zui zar zar a. A thusawi hnawr bawkna atan, Lalpa, hei hi Thanghlun Lal, Lalzatlaien i hnena pek tura min hawn tir a ni e, tiin thi hnafim tliang ral mai chu a han phawrh zui a. Lalpa Lalhleia pawh a hlim kher mai. Heng thil ro leh thil dang zawng zawng aia ka lawmna chu Chawngbuh mipuite thisen phuba laka awm ta hi a ni. Tunah zawng thin damin zan mu kan ching ve thei ngei tawh ang chu. A han ti zui ve nghal zat mai bawk a. Rum vunga chu rawn tawng chhunzawm ve lehin, Lalpa, Zuangkawn ho khan kan khawmi leh sa te ro leh thil hlu zawng zawng an la fai vek a, chu mai ni lovin kan khawsial pawh an rawn kai nual tawh bawk. Tunah chuan khang thil zawng zawng te kha min rulh let a hun tawhin ka hria. Naktukah hian Zuangkawn khaw lam panin ka kal leh ange. Thangbawnga bakah midang pali panga kal tel ve thei an awm phei chuan khang kan ro leh thil hlu an lak zawng zawng te kha Zuangkawn ho kuta awm kumkhua tur atan chuan a uiawm deuhin ka hria. A han tih chuan Lalpa Lalhleia chuan chutiang rilru i pu nih phawt chuan in kal mawlh dawn nia tia Rumvunga thusawi chu lo tawmpuiin Rumvunga bawk chuan Lalpa Zan in atang chuan kan tlem emaw, kan tam lo pawh ni se. Zawlbuk a riah luh tan ve te pawh hi a tha in ka hria. Remi tih zawng a nih chuan a han tih chhunzawm leh a. Lalpa Lalhleia chuan, E, chutiang rilru in pu thei a nih phawt chuan kan zawlbuk pawh a ruahna rei ta e, luah lum mawlh ang che u. Han ti zetin a thil ngaihtuah chu han sawi chhuak zui ve nghalin, Rumvung, hei kan khaw dinhmun chu heti hi a ni ta si a, Chawngbuh tlangah hian awm zui reng thei ni pawhin ka inhre lo. Khaw thar kaia bul tan thar leh lam te ka lo ngaihtuah a, enge i ngaihdan? a han ti zui a. Lalpa meuhin a ngaihdan a han rawn chu Rumvunga chuan chhan mai dan pawh a hre lo lek lek zawk a. Eng emaw chen a ngawih vang vang hnu chuan, Lalpa, keini ang naupang mai chuan ngaihdan leh thil tha tur pawh hi kan hre meuh lo va. Mahse kei pawhin khaw thar kai a. He khuain kan lo tawn tawh thil rapthlak tak tak te kha hnungchhawn a, bul tan thar leh chu a chakawm ka ti khawp mai. A han tih chuan Lalpa Lalhleia chuan, Chu chu kei pawhin ka ngaihdan chiah a ni e. Eng pawh ni se, Zuangkawn khua in chuan kai zawhah in lo kir leh hunah ruahmanna thar kan la siam dawn nia. I pi leh pu leh i naute pawhin an lo ngai tawh viau ang che, zuk ṭin tawh rawh khai. Nel awm taka a han tih chuan Rumvunga pawh an in lam panin a haw zui ve ta a. Zuangkawn pasal tha kawl tu ka lu pawhin Chawngbuh sah lam lam a mawi zui ve ngei dawn e. Chumi zan atang chuan Chawngbuh rawl thar te chu Zawlbukah chuang kai zui ve in Lusei tlangval te tih dan phung leh Zawlbuk kai phunga Zawlbuk la chuang kai pha chiah lo tur mahse rawl thar tia chhal ngam vek te pawh chhiar tel vekin mi sawm ṭen ṭawn an ni mai a. Chumi zan atang chuan hun rei tak chhung mei de ngai tawh lo kha. Zawlbuk thuk zau tha hem hawmah chuan mei an nun eng ve leh ta va va a. Lal in lamah thung erawh chuan lal leh upa te chu an khaw hma lam hun tur sawiin an ri ve laih laih bawk a. Rumvunga chu a kum lam thu ah a upa ber chan chang leh a chet phungah pawh hotu chan chang ber a ni lo thei lo va. Chumi zana Zawlbuk an han chuang kai pawh chu Rumvunga chuan val upa chan changin heti hian hun rei tak atanga kan luah lum ngai tawh lo. Chawngbuh Zawlbuk chu kan han luah lum ve leh ta a ni a. A kawng bo zawng leh rilru hnual zawngin tu mah in rilru pu lo ila. Chawngbuh khua leh a mi leh sa te hi an tham ral kan phal a nih loh chuan keini bak hi a thlavang hauhtu tur kan awm lo a ni tih hre nawn fo ila. Kan tlem leh kan tam lam ngaihtuah fo lovin a tulna in min nang a nih ngat chuan Chawngbuh khaw tan nun thapin Thlavang hauhtu pawh nei lova, kha chen lo awm tawh Chawngbuh khaw thlavang hauhtu nih theuh tum ang u, a han ti dap dap a. Tlangval chhuak hlawt chauh mah ni se, an hun tawnin puitling turin a nawr miau va. A tawngkam pawh a puitling khek khawk kher mai. Thangbawnga chuan Rumvunga thusawi chu rawn thlawp ve nghal zatin, Khaw dang leh kan khua chu khaikhin theih kan ni lova, anni chuan tlangval a za a za nufa meuh neiin khawi laiah emaw inthlah dah deuh leh lo zel thel ru deuh pawh awm se, mi tha dangin an khuh mawi thei vek ang. Keini erawh chu tu pawhin kan hma baka kan tih tur kan hlen loh chuan inthup mawi a, Inhmui tham kan awm lo tih hre reng ila. Kan hmazawn theuh a mawhphurhna te hlen kan tum theuh dawn nia. Lo tih chhunzawm ve leh in an naute ve leh chhawng pawhin an thusawi chu an pawm hmel hlawm hle niin a lang e. Rum vunga bawk chu rawn tawng ve leh in vawiin tlai lam khan lal inah ka chuang kai a, kan lal in thu min chah angin naktukah Zuangkawn khua kan pan ang. Zuangkawn hoin kan khawro leh thil hlu min laksak te kan la kir vek ang. A han ti chu Chawngbuh rawl thar Zawlbuk kai ve hlim hlawt te chu an meng zau kawk kawk hlawm a. A chhan pawh Rumvunga hian Zuangkawn khaw lakah phuba a la fel der tawh a ni tih reng reng an hre lo. Lalpa Lalhleia'n khawchhak lamah eng emaw ti turin a tir tih bak chu engmah an hre lo kha a ni a. Rumvunga chuan a aw han thian leh te tein. Hun eng emaw chen a thang bo chhan leh Chawngbuh khaw chunga hriam lektu Zuangkawn ho laka phuba an lak dan, Thanghlun ho nena an inthurual dan zawng zawng te pawh chu a sawi zui ta vek a. An beisei leh an rin loh deuh maia thil awm dan an han hria leh. Zuangkawn tlangval zawng zawng an thih mang loh chauh thu Rumvunga'n a han sawi lai te chuan rawlthar ho te chuan chil an lem leh khalh thin a. Amah Thangbawnga ber pawh hian engmah a hre bik lo kha a ni a, thilawm dan a han hria chu midang ang thovin mak a ti a. Chutih rualin a lawm hle bawk a ni tih chu a hawi her atangin a lang reng mai. Thilawm dan a sawi kim dap hnu chuan Rumvunga chuan, Naktukah chuan Zuangkawn khua kan pan ang. Chawngbuh khua atanga an lak zawng zawng chu a bo a bang awm lovin kan la kir vek ang. Sial pawh kan kai haw vek bawk ang. A han tih zui leh chuan thil awm dan engkim an hre ta bawk a. Chawngbuh rawl thar te pawh an phur sar tawh mai hian a hriat a. A tuka Chawngbuh khaw lam pan tura rilru siam felin an mu zui ta hlawm a. Mut hmunah pawh Rumvunga chuan a ngaihtuahna a seng zui vang vang mai. Engtik nia emaw chuan khawi khua emaw ral laka an khawtlang an venhim a ngaih hun a la awm ngei dawn a. Tuna Zawlbuk chuang kai chin chu sawi tawh angin sawm ṭen ṭawn an ni mai a. Mi sawmnga chuang ni tur pawhin ṭhangkhat lian zet pawh vei se, Zawlbuk chuang kai thei chin mi sawmnga an tling pha angem tih tur chauh a ni a. Chutih hma zawng chuan tlem rem rawmin an khaw chhan a tha an thawh a ngai thin dawn tih a chiang reng mai a, chu tak chu a ngaihtuahna ti kal ding zualtu pawh a ni chiah mai. Silai chu tunah fung thum an kawl tawh a, silai hi zawng a thawk nain mi han rik ramna atan te chuan tha viau mah se a thawm a ring a, chu bakah kap zung zung turin hun a duh rei bawk si. Amah pawhin a hman thiam leh a hman rim ber. Thal hman chu a tlem zawk tana chet nawm dan ber leh chet ran theih dan ber a niin a hria. Zuangkawn khua an chuan kai hnu lamah Chawngbuh rawl thar te hian thal hman dan zir vek se tih chu a thutlukna a ni ta a. Ngaihtuahna kawng hrang hrang a seng a. Zanlai arkhuan thleng dawn mai a men hnu chuan a muhil zui ve ta a. A tuk zing tuk thuan eikham hnuah chuan mahni in lam theuhah haw darh sang sangin a nu leh pa ten an thihsan a, a naute nen chauh an nih tak hnu khan an in leh lo ngei kha luahlum zui a la duh zel rih kha a ni a. Mahse a ko a Chawngbuh khaw himna leh Chawngbuh khaw hma khaw hun Thui taka innghah tak si ah chuan a pi leh pu te fin lo thei lo niin a inhre ta a. Chumi tuk atang chuan Rumvunga leh a naute pawhin a pi leh pu te chu an fin chho ta nge nge a. A pi leh pu pawhin chu chu an duh dan zawk a lo ni bawk a. Rumvunga te unauin an rawn fin chho ta chu an lawm zawk mah ve bawk a. Tunah zawng Rumvunga tan pawh in lamah a naute ngaihtuah ngai lovin a pi leh pute kutah engkim a dah ang a, Chawngbuh hma khawsialin nasa zawkin ke a pen thei tawh ang chu. Tukṭhuan ei khamah chuan Zuangkawn khaw lam pan chuan Zawlbuk a kai chin zawng zawng Chawngbuh tlangval tih a chhal ve ngei ngai si. Rawlthar rual sengsawng chuan Zuangkawn khaw lam chu an pan ta a. Midang hruai a kal a ni ta bawk a, Rumvunga pawhin a mi hruaite thamil zel a hma hruaiin kawng lakah zan khat tal chu an riah phawt mai chu a ngai dawn a nih hmel e. Nilenga an kal hnu chuan Rumvunga'n Zuangkawn khua a kai hmasak ber ṭumah Upa Phunga hoa zan an riahna hmunah bawk khan zan riak tura inruahmanin zanriah tur buatsaihin an che zui sang sang a. Zanriah an peih hnuah hun rei nghak lovin zanriah an ei chhunzawm nghal a. A tuka an chawfun tur chhum chhunzawm leh nghalin chaw a hminah an fun fel vek hnuah mahni remchan dan ang anga muhil turin an inruahman zui ta a. A tuk zing varṭianah thovin chaw an fun sa diam chuakin zan an riahna hmunah chuan rei pawh awm khawtlai lo chuan Zuangkawn khaw lam panin an chhuak zui leh a. Ni a lo tlang sang a. Kum lamin chaw a mamawh tawh a ni tih hai rual lova a rik kual raih raih hnuah chuan an chawfun chu kai thetin an inhnawh puar zui ve leh ta a. Chaw an ei kham chuan Rumvunga chuan, Heta tang hian Zuangkawn khaw lam panin ka lo han kal hmasa ang a, in theih tawp a chakin min rawn um zui dawn nia. Khawchhung lama venthawn ngai leh fimkhur ngai thil te a awm leh awm loh ka lo han bih chiang hmasa ang e. Tia chahin Thangbawnga te ho chu a kalsan zui ta a. Reilote ah ral lehlam mual dung kai chhovin a thawm insawn chak lutuk chu Chawngbuh tlangval te chuan mak an ti kher mai. Helai hi a thleng tawh a ni awm hi an tih rilruk laiin a hnu lawka thawm an han hriat leh chuan khitah khian a thleng chho daih tawh an ti rilru zui leh thuai zel mai si a. A mak hle mai. An ti, an ti ringawt mai a ni. An ni ho pawh rei khawmuang bik lovin Zuangkawn khaw lam pan chuan an chhuak zui ve ta a. Zuangkawn khaw kawt chhuah lungdawh mual an chuan kai mek lai chuan Behliang mun hun tur vel zet chu a ni der tawh a. Mualdung chu zawh chho zelin. Lungdawh an rawn chuan chhuah hma deuh chuan a thawm pawh an hriat lawk hauh lovin kawng chhak lam atang chuan Rumvunga chu a rawn lang leh hlawl a. Chutia thawm pawh chhuah mang lova Rumvunga a rawn lang leh thut mai chuan a hma hruaia kal Thangbawnga chu a ti ding chawt mai nghe nghe a. Rumvunga chuan rawn be zui nghalin Khawchhungah khian tlangval sawm tling lo deuh tur chu an awm ve na a, hlauhawm an ni lo ve. Khawchhungah kan lut tlang nghal ang, tiin a hma hruaiah chuan a kal zui a. Zuangkawn khaw lam hawi chuan an kal zui ta a. Zuangkawn khaw kulh kawngka zawn an thlen chuan kulh kawngka chu kal pawh a lo inkalh lo va, khawchhung lam chu a reh duak mai. Khawchhung chu dai lutin fimkhur taka mit len chungin Zuangkawn khawlai chu an zawh chho zel a. Chutia khawlai dung an zawh chhoh lai te chuan Zuangkawn khaw in tam zawk chu luahtu an awm lo a ni tih hriat tak mai hian a kawngkhar te chu a inhawng hiai huai a, a chhung lam erawh a ruak hel hul mai thung a. An khawveng himtu tlangval te ber an tluk zawh duak tawh avangin Zuangkawn khaw mipuite chu ar note a puina thihsan ang maia veng himtu nei lo ve bawk an ni ta si a. Chu chu tuar ngam lovin khaw dang lal dang belin an pem chhuak zo a ni ngei ang le. Lalmualah chuan engmah harsatna tawk lovin an chuang kai zui ta a. Rumvunga chuan ring leng lawng hian, Lallian Mang, rawn chhuak rawh. Hei Chawngbuh khaw mi leh sa ten biak che kan duh e, a rawn ti fiak thak mai a. Lal inchhung lam chu a reh diak avangin Rumvunga bawk chuan, Lallian Mang, i lo chhuak dawn nge ka rawn hnuk chhuak dawn che? Chawngbuh tlangval ten kan be duh che a nia, a han ti nawn leh ngat a. Lal inpawn lam atanga rawl rawn chhuahtu chu palzam mai mai chi niin a lang lo tlat a ni. A hmuhsit leh a lal in a lawi lut a, thut hahchawlh tak ngial pawh a phal loh khaw mi leh sa te ngei khan a lal mual atangin aw ka no lo fe in an rawn au fiak ta thak mai si a. Lallianmanga chu a lal inchhungah tang reng ngam lovin a upa te nen chuan an rawn inzui chhuak ta nge nge a. Heti mek lai hian Zuangkawn tlangval khawluah lumtu la awm chhun mi sawm vel ren rawn te chuan Lalmual lam thawm hriain Lalmual lam an rawn pan ve mek bawk a. Rumvunga chuan a thal ngul leh thalfang bawm chu han ak remin chempui zawk chu a phawrh a. Lalluka ah chuan inthazo zet hian a inperh kai nawlh a, Lallianmanga hmaah chiah chuan dingin Lallianmang. Tunah hian Chawngbuh khaw chungah i thil tih leh Chawngbuh khua i hmuhsit a, i dah hniam em avang khan bungrum khawpa sa che ka chak tak zet a ni tih hria la. Ka thusawi leh ti tura ka tih che hi min hnial hauh suang che. A nih loh chuan Lali nihna hian a chhan dawn hauh lo che a ni. Chang fek fawk a han tih khum salin. Chumi hnuah chuan chiang fak bawkin, Tunah hian Chawngbu khua atanga ro leh thil hlu i pasal tha ten an rawn hawn zawng zawng kha a bo a bang awm lovin rawn la chhuak nghal ang che. Hun khawh ral tam hauh suh. A han ti bul leh hmak a. Lallianmanga chuan a khaw tlangval sawm vel remrawm ten Lalmual an rawn chuang kai mek lai chu han melhin tanpuitu tur a han zawng ngial a. Mahse, a khaw tlangval te zingah beisei tur tumah an awm lo tih a hriat chian hnu chuan inchhung lamah chuan a lut zui ta a. Rei vak lovah thi leh dar eng emaw zat kho a chawi chungin a rawn chhuak leh a. Heng zawng hi Lal ina ka kawl lai chu an ni. Tlawm deuh du ka a han tih chuan Rumvunga chuan, Hetiang zat lek hi Chawngbuh khua atanga inhawn kha ni hauh lo tih chiang takin ka hria. Min pe kim thei lo a nih chuan i ro thil ten an tuar ve mai a niang chu. Lo ti bul ngatin Chawngbuh tlangval te lam chu hawiin, Inchhungah sawn va lut ula, ro thil in hmuh apiang va la rawh u. A han ti zui a. Chu veleh Thangbawnga leh Rawlthar pahnih chu rang taka lal luhka ah chuan rawn tlan kaiin inchhungah chuan an tlan lut zui nghal thuai a. Reilote ah Lal Lianmanga robawm thul lian ang reng fe mai khat hnawkin thi leh dar chi hrang hrang chu an rawn chawi chhuak zui ta a. Rumvunga chuan, Kha zawng, a zia deuh kha. Khang kha ipte pui tinah khan in ah sem turin lo sem darh rawh u. Han ti zui lehin, Thul khat hunga thi leh dar awm bakah Lallianmanga'n a rawn chawi chhuah hmasak kha a la awm bawk nen, thi leh dar ringawt pawh chu ah fe tham tur hi a ni a. Chu mai a la ni lova, darkhuang hawn tel tur a la awm cheu bawk nen. Thi leh dar ringawt pawh chu in ah sem lawih tham a ni dawn a ni tih a lang reng mai. Rumvunga chuan tun atanga ni ngana ah Zuangkawn khua hi kan rawn chuangkai leh dawn a, chutah chuan i sial zawng zawng i se huangah lo khalh lut vek ang che. In kuta sial kan pek zat ang chiah kha kan khaw lamah kan kai haw ngei bawk ang A han ti zui leh a. Lallianmanga leh a upa te chuan sawi tur reng reng an hre lo. Zuangkawn khaw tlangval te ka atangin Rumvunga chanchin hi an lo hre vek tawh a. An khaw laka kut thlaktu a nih zia pawh engkim an hre vek tawh. An khaw pasal tha Kawltuka nen an inhmachhawn dan zawng zawng te, a tuan that zia leh a kut thlak ran zia, An khaw tlangval te sawi lah theihnghilhna hman la awm hek suh. A hmel leh a tawngkam an han hriat chiah atang khan Rumvunga ngei chu a nih an rin zawn thiam nghal mai reng a. An khaw pasal tha ten Chawngbuh khua an luh chhuah dan leh thisen an chhuah tam zia an ngaihtuah letin chung Chawngbuh khaw tlangval te chu mitmeng hriam hlek pawh hmuh se an sam zui hmiah duh mai dawn a ni tih an hre chiang sa bawk nen Zuangkawn lal leh a upa te chuan engmah an sawi zui ngam lo hrim hrim mai a, chengkawl lung bang bet ang maiin an ngawi hnuai hlawm ringawt mai a ni. Zuangkawn tlangval dam khaw chhuak chhun te lah chuan chet thawh chu sawi loh, Lalmual pawh rawn dai lut ngam lovin Lalmual ko ah kut hnung suihin an ding zum zat hlawm mai a, Pasal tha kawl tu ka meuh pawhin a ngam loh lakah thu pawi leh a huat zawnga khawsak chu an ngam lo chhia va a ni tih a lang reng mai. Zuangkawn lal in atanga a ro thi leh dar an lak chhuah zawng zawng Chawngbuh khaw lama kaipui tura mahni ah tur theuh an insem fel zawh hnu chuan Zuangkawn khaw lal leh a upa te bakah An mi leh sa tu chungah mah kut thlak lovin Chawngbuh tlangval te chuan Lalmual chu an chhuahsan zui ta a. A hnuhnung bera kal Rumvunga chu Lalmual atanga a kal liam hma a rawn leh hawi leh ngatin, Ninga hnuah a nih kha aw, a han ti zui leh ngat a, an kal liam zui ta a. An hmuhsit leh an diriam em em Chawngbuh khua te dinhmun ang chiah an han ding ve ta chu Lallianmanga chuan a tuarna hle a ni tih a lang reng mai a. Tunah chuan a lo chhuan thin em em. A ro ṭhi leh dar zawng zawng a chan zo tawh a. A khua leh tui te lah in zanu fa tia inchhal ve ṭhin kha tunah chuan a upa te hoin an la pem chhuahsan lo va. Chuti ti loh chu in 20 vel rem rawm bak khawluah lumtu awm lovin an pem rauhsan vek tawh bawk si. Lungngaia indawm kun tlawk tlawk bak chu hma bak a nei tawh lo. Hmaithal huanga mi hmachhawn thintu khan lei lama bih ngun ve deuh tawh ngei ang le. Zuangkawn khawpana an chhuah atanga nilina chawhnu thlang herh awrah Chawngbuh tlangval te chuan an khawlung dawh rawn chuangkai lehin iptepui puar nalh hrevin ṭhi leh dar an rawn ak a. Ṭhi leh dar ak ve lo, rawl thar tlema pum te deuh pahnihin darkhuang pahnih an rawn zawn bawk a. Kawtchhuah lungdawhah thlansa zual pui an chawlh thlan daih hnu chuan khawchhungah rawn lut zuiin Lalmual lam an rawn pan zui nghal a. Lalmual an rawn chuan kai hnuah Rumvunga chuan Lal ina chuan kai a han dil zui nghal thuai a. Rumvunga rawl an hriat rual chuan Lal inchhunga awm Lal leh upa te chu hmanhmawh takin pawn lamah an rawn chhuak zui ta zawk a. Lal tualzawla Rumvunga te ho lo ding tha mai le. Rawl thar pahnihin darkhuang an rawn zawn an han hmuh chuan Lalpa Lalhleia chuan, E khai, Rumvunga te ho chu in va hlawhtling a niang maw? Ti a han zawtin Rumvunga chuan, Lalpa, khote deuhah chuan a leng lovang, khopui kha han dawh ni se a that ka ring, ti a lo chhangin tlangau pa chuan inchhung lam a pan vut a. Khopui lian tha hemhawm chu rawn chawi chhuakin chumi hnuah chuan Chawngbuh tlangval te chuan an thi leh dar hawn te chu an han bun khawm ta a le. Khopuiah chuan a khat hnuk thei mai hial a. Lal leh upa te chu an lungchhe lek lek zawk niin a lang. Ro, ṭhi leh dar te chu a tam em vanga lungchhia erawh an ni hauh lo va. Khaw khat ve riang ruang, ṭhi leh dar pawh pakhat mah kawl thei lo khawpa dinhmun chhia an din hnuah chutianga tam ṭhi leh darin lal in a rawn deng ta mai chu an hnuk a ulh lek lek chu a ni e. Rumvunga chuan, Lalpa, rin aia kan rih tak deuh avangin sial chu kan rawn hawn thei ta rih lo va. Tun atanga ni thumah kan va lam leh mai ang. A han tih chuan Lalpa Lalhleia chuan, Ka khaw tlangval teh u, hei tichin hi a tawk e. Ro thil thi leh dar leh sial nei tam a ropui ai chuan kan khaw tana pen chhuak ngam tlangval ka nei cheu hi ka lawm tawk tawh e. Ti a lo chhangin Lalpa berin chutianga thu a han keuh takah chuan Zuangkawn khaw lama kai nawn leh kher pawh chu Rumvunga pawhin a tum lo zui ve mai bawk a. An ṭhi leh dar hawn te Lal Luhka khopuia an dah zawh hnuah chuan tih tur teh chiam an nei zui ta lo bawk a, mahni in lamah an ṭin darh hlawm ta rih a. Zuangkawn khua atanga let a, Chawngbuh khua an chuan kai leh tuk atanga tanin Rumvunga chuan an aia nau ve leh chhawng Chawngbuh rawl thar rual te chu an hma lam hun atana thil pawimawh tawp khawk a ni tih hriain hriam chelek dan leh thal hman leh kah dan te chu a zirtir tan ta a. Thangbawnga pawhin Rumvunga rilru suk thlek chu a man thiam pha ve vek a. Rumvunga thahnem ngaihna chu ṭawmpuiin tukzan tlaiin hun awl an nei apiang a, Chawngbuh rawl thar te chuan hriam chelek an zir cham chi a. Chawngbuh khawzawlbuk ram rap ṭhin pawh chuan luahlumtu leh tuaihnumtu a nei ve leh ta bawk a, a lawi len pawh a nuam zaih tawh mai. Chutia tih tak zeta a zira an zir takah chuan Chawngbuh rawl thar te pawhin thal kah leh hriam chelek chu an thiam hlawm viau tawh a. Chutih rual chuan mihring hmachhawn zawnga hriam la lek ngai lo an nih avangin an mihring pui ngei hmaah hriam chelek an ngaih hun lo thleng se enge an an zel ang tih zawng a la hriat ang chu. Hun a liam ve bek bek zel a, favang hun a lo inher chhuah chuan Lalpa, Lalhleia'n hun liam ta deuh atanga a lo ruahman ruk tawh angin khaw thar kai zai an rel ta nge nge a. Tuna Chawngbuh tlang atanga khaw chhak lam tlang dung, Chawngluai tlang an tih lamah chuan khaw thar an sat zui ta a. Lalpa, Lalhleia duhdan angin an khaw thar kaina tlang chu Chawngbuh khua put tir duh tawh lovin. A tlang hming angin Chawngluai khaw hming an pu zui ta. He tlangah hian nun bul tan thar thei tak ang mawle. Chawngluai tlang an kai atanga furpui vawi khat a liam leh thlengin Chawngluai khua chuan harsatna an tawk zui lem lo va. Zuangkawn khaw lam pawh engtin nge an awm zui zel tih pawh an hre zui ta lem lo. Naupang tual chai a han ri nak nak thawm pawh hriat tur a awm ve leh ta a. Chutih rualin Zawlbuk chuang kai thar erawh tumah an la awm belh hauh lo va. Tlangval tia chhal theih chin pawh sawm ren rawn bak an la ni chuang lo. Buaina leh harsatna in a kian san ve ang a, lei rem an rap ve tan dawn tawh a niang chu tih nak a laiin buaina dangin a rawn chim hnai mek zawk a ni. Chawngluai tlang, hmar tlang dung lama khaw pangai ve tawk tak mai. Lal inah chuan lal leh upa te khun khan fe a ti tiin Lalthang chhunga chuan a vai bel han fawp ri hrawih hrawihin furpui a lo liam ta bawk a. Tlem lai deuha ka sawi tawng khan ka fapa ngur chhuana hi in dang ve tawh sela a tha in ka hria. Khua leh tui in dingah pawh zanufa zet kan ni ve der tawh a. In 23 hi hruaiin han inbawk hrang ve se ka han ti deuh kha a ni a, enge in ngaihdan le? Tiin a vaibel khu chu a lu chung lamah a vawrh khu chho laih laih a. Upa te zinga mi pakhat chuan, Lalpa, nang berin tha ni ei hriat zawngin Lalfapa chu han indang ve mawlh mai sela, I thla te an inzar pharh thui zawh poh leh i ropuina a zual mai dawn lah zuk nia. Ti a lo chhang ve vatin Lalthangchhunga chuan, Upa dangte kha enge in ngaihdan? Tia a upa te a han rawn leh hnu chuan upa ho chuan rem an tih thu in an lo chhang tliar tliar hlawm a. Lalthangchhunga chuan, Chutia ka upa ten aw min pawh takah chuan tun favang aw lenah hian khaw thar an kaina tur te pawh han chian hmasa sela a tha mai awm asin. Khawi lam nge kan hawi tir ang le? Han ti zui lehin upa zinga pakhat Luaia pa an tih chuan muang ban cherh chawrh a tawngkau rawn chhepin, Lalpa, Hmar tlang dung zel lam sa chu i unaupa Chhingkawnga Lalram a lo hnai ta deuh riau si a. Thlazarna kan indal tawn dah ange. Chhim tlang dung lam saw hawi ta ila. Saw kan khua atanga lang thei. Dosang tlang kan tih te saw ral atanga en mai chuan khaw hmun awm tak pawh a nih saw mawle. A han ti charh charh a, Lalthangchhunga chuan A ni awm teh tak emaw, Luaia pa nge nge, i khawthlir hi a thui thin mang e? Han ti zuiin, a fapa khawthar kaina tur tlang va thli thlai tura a tuk mai a, an khaw upa thenkhat leh an khaw tlangval te tir liam mai tur chuan ruahmanna a siam zui ta a. Lalthangchhunga khua, Darkual khua hi Lusei khaw pangai zet niin anmahni ngei pawhin Zakhua kan ni e tia an inchhal thin ang ngeiin Zanufa khua zet zawng an ni ngei mai a. Lalthangchhunga hian fapa pathum neiin a lalna tlang rochun tur a fapa naupang ber tih loh a ute pahnih hi Khawthar sah tira in dan tir mai tha in a hria a. Lalthang chhunga thlir dan hi a dikna chen pawh a awm a. Lusei lal ropui leh chak nia tlang thang te reng reng hi mang an ni leh lungngaih nia pawh inpui tawn thei tura an thlah te khaw hran leh tlang hran lal nei an ni fur mai hlawm a. Chu chu hre rengin Lalthang chhunga hian ruahmanna a siam ta reng a. Mahse, Dosang tlang kher a rawn tin zawn erawh. Chawngluai tlang chuangkai hlim deuh hlawt Chawngbuh mi leh sa te nena an inkar a buaina mei dep kaitu zawng a ni dawn mawlh mai e. A chhan pawh Dosang tlang leh Chawngluai tlang te chu kel dai dan tia han sawi tham em pawh ni lo khawpa inhnaih a ni a. Chi thuhmun leh thla thuhmun pawh ni lo, khaw hnih inthenawmna tur atan chuan a hnai mah mah tlat a ni. A tuk khua lo varah Darkual khaw tlangval sawm chuang zet bakah upa min pahnih telin Dosang tlang chu khaw thar sahna atan a tlak leh tlak loh bel chiang turin tuk thuan ei khamah chhim phei tlang dung zawhin an rawn chhuak ta ngei a. Chu chuan Chawngluai khaw tana buaina chu a rawn chhawp hnai ngei dawn tih lah sawi ngai lova chiang sa a ni. Chhunzawm leh zel tur.